Primary Department zirlai 27na Kristian hmasate lui kamah an inkhawm thin. Khawlaia Pathian thusawi in hmu tawh ngai em? A nih leh khawlaia inkhawm in hmu tawh thin em? A chang chuan inkhawmpui te pawh hian pawnah an inkhawm a, mual inkhawm an ti thin a ni. Biak in nei reng tawh te pawh pawna an inkhawm chhan chu miten Pathian thu ngaithla se an tih vang a ni fo va, khawlaia mi thenkhat an inkhawm chhan erawh chu biak in an la neih loh vang a ni thin. Vawiina kan zir tur te hi khawiah nge an inkhawm tih te ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia. Paula leh Sila te chu Pathian thu sawiin an zin thin a, anmahni chu Juda mi an ni. Lal Isua chanchin sawi turin khaw tam takah an zin thin a. An zinna khaw thenkhatah chuan biak in that tak an nei a, mi tam tak te an inkhawm thin a. Chungah te chuan Isua that zia te, Pathian Fapa a nih thu te, a thih thu leh a thawh leh thu te, vana a lawn thu te an sawi thin a. Mi thenkhat chuan an thusawi te chu ngaihnawm an ti em em a, thenkhat erawh chuan an huat phah a, thah te an tum hial a ni. Tichuan, Paula leh Sila te chuan an hlau ngai miah lo va, an kalna apianga Isua chanchin an sawi zel tho thin a ni. Chutia an zin velna ah chuan a chang chuan thian te pawh an nei ve thin a. Vawikhat chu khaw pakhat Philippi an tih ah chuan an kal dawn a, thian dang pahnih an neih belh bawk a, an hlim hle ang. Chungte chu Timothea leh Luka te an ni. Luka phei chu doctor a ni nghe nghe a. An pali chuan Philippi khawpan chuan an kal ta a. Timothea chu a la naupan deuh avangin thil a la hre tlem deuh a, chuvangin kalkawnga an kal lai chuan Isua chanchin chu an hrilh an hrilh thin a ni. Nakinah chuan Philippi khua chu an lo thleng ta a, chu khuaah chuan inkhawmna tur biakin an neih loh avangin lui kamah an inkhawm thin a. In pawh awm lohna hmun lui kama han inkhawm chu a nuam angem aw? Chawlhnia inkhawm hun a lo thleng ta a, Paula leh a thiante pathum chu lui kam lam pan chuan an kal ve ta a. Lui kamah chuan mi tlem te an lo awm khawm let let a, Paula te chu anni ho nen chuan an inkhawm ta a ni. Paula chuan khaw dang danga a sawi thin ang Isua chanchin bawk chu a han sawi leh ta a, ngaihnawm an ti hle mai a. An inkhawmna a tel ve hmeichhe hausa tak mai pakhat, Ludi an tih chuan Pathian thu chu a awih ve phah ta a. Isua chanchin chu hriat belh zel a chak avangin a ina thleng turin a sawm ta nghal a ni. Paula te chu chutah chuan an cham ta deuh reng a, an thu ngaithla duh apiang hnenah Isua chanchin chu an hrilh zel a, an cham chhung zawng chuan mi an zirtir zel bawk a. Philippi khua a ringtu mi tlem te te chu Paula te haw hnuah pawh lui kamah chuan an inkhawm zel thin a ni. Thuvawn, Johana Bungli chang 21, Tin, Isua'n a hnenah, Hmeichhia, ka thu awih rawh, he tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chibai buk hun a thleng dawn ta, a ti a.